chỉ bây lại vét ule tụi chúng mà chuan tan sir lampang thu thar ngai thak na kan nei don ani he thu hi nisom ni le pali a ron chu kha ani a ani ro i chu kan chir dang nam lawanga ani ang hin kan chiaranga ama ro chu hriat thim kan lo tum tlang don nia hei kan hnunga khan nu sang sanga thomatam em ani ti chuan an re de wanga tu tuma hian pu rlp ka chung ten high court an tu thlen chungchang hi ron tiri kan tum don ani pu rlp ka chung ten high court an tu thlen chu courtin thutlinga apom sak high court chuan pu rlp ka chung te tan thil atanga no chhuna lekha a signature pa tu te in soi fi turin a hriat tir ani nisom ni le pali thani sanisom ni le paruk chung khan pu rlp kan puin police lamin nisom ni pasari thlakat sanisom ni le paruka an tu chua marina lal chan chu that tua apasal an pu na le hemi chungchanga police pr wanga veng chunga tanga no chhuna thil thlenga an dilna chu angai to a high court a hian an in halna awang an bungro chia sarkar le no chhuna signature pe tu laka compensation cheng noi sari sing ruk sang khan la somthum dilna le heng in nam noi te khe sem chak turin a dil tel bok tu boy thelu tu hian apasal chu engtikong ma in marinai thatu ani thailo thu tar langin wei me mi bozon ni thum thasom pani sane som ni le panga an tu chua po ni khat thasom pani sane som ni le panga tlailam dar nga a marinai hi tanchil veng thara otowa achong lai mu ani thu tarlan ani a hemini hian pu pe ka hi chunupum pui ina omin an chungte nen chon ei khoma ponlama achuak to lo ni in atarlang pupe ka kha marinai thina awanga an ina tanga zuang thla ni lovin accident pal awanga tla ni in bit ngai mutu po in a zuang thla ni lovin a far thla ti in a soiti atar lang bok tan thila tanga no chuna le kha siam tu te hian an omna pol weime mhep mup lc nga thuthluk na executive committee notice le thurel po om lovin no chuna hi an siam ani ati thu boy thelu tu ukil chuan police thu chua IGP and Chief Public Relation Officer MRP Media Cell hian Supreme Court in People's Union for Civil Liberties and An versus State of Maharashtra and ORS 2023 INSC ATT case a police in PR an siam dan tur kai hroina abo chia ati a tin Supreme Court in TCS Punwala versus Union of N ORS 2018 9 SCC 501 case a hetiang mi pui mabrul chungchang in nam noi te case sim sak tur ani thu kota hian a thena puar lp ka te in hal sak kai noya hian social media heta in nam noi te chiang taka langchunga tu ma man an ani lo thu kota hian soibok ko thian sarkar le no chuna le kha sign tu te hi mars ni kuwa a in soi fi turin ati ani khang te kha new scenario tarlan te ani a hei hi engtin nge akal zel don ti hi hriat thei an ri lova pupe ka chung te hian engtin nge ma an lak chunum zel don ti hi hriat thei an ri lo ani hetuna hian bulan han tan chau ani a ukil ten ruayanga thil evidence tam tak te po kha muturom don ani chunga chuan kan lo thlir zelanga thil dik tak le cheng tak chu alang don ani ti chuan kha ko thu chuak kha ani a amero chu thiman changem ti ero chu hriat thei an ri lo ani lelama po hian tan thil lampanga hian evidence tam tak om thein kan hri a hetila hian pakhat thian aron comment vele a hi kan chir vele chin don ange police statement a khan mzu campasa cctv footage atangin pupe ka car lut le chuak lai mu ani a forensic report atangin marinai tisen kha car chunga mu ani boka pupe ka ti lom ni ta se engtin nge car kha midangin an khal theang car cha bi petu kha tugan ta ang pupe ka kha accident ni ta se ana thok khan atum khatna kan wa chan man ati a avoi ni na afartla ati boka khalai tlapal tur khan voi ni lai pupe ka kha engtin nge alon veng chung tanga no chuale scooty halti ver kha chu chinfel a har lawang thina hial theng hi alang sar lo jok palange comment tamzo ka tang hi chuan thina thlen dan chungchang hian soi a hlo lo jok tlat tan thil mi puite le marinai chung de che dan ti vel hian pupe ka le marinai thina hi akhu bo de ang ti a hlom riau hakha aron comment vel e kha khan thil tam taka soin ka hria chon he boina hi ala top hlei theilo ni na langa
hei tuna pawh hian pupeka chung te hian kawtah thuan thlena kawt chuan tutlinga a rawn pawm ani akal zelanga entin nge akal zel don te erawh chu sawi theih ani lova ukil tha tak tak te an roih phei chuan ka ting laia chavel te jing a pawh khan case nei te pawh an awm mai thei ni tichuan he thilah hian inhnam hnawih mi tam tak an awm a erawh chu a tuar du chung te tan erawh chuan an a viau ani an chunga thil thleng hi a rap thlak a a pawi tak zeta thil dik tak le nihna hi hai chawk thei sela adum hlein kan hria a ani lo chuan hote a zuzi le chuan hetiang hi kan ramah hi na thleng le fo mai thei ni he pawh hi pupeka chung te hian kawta an thehlu ang hian thil dik tak chu alang chhuak tur angai taila an ni chung ko pawh hian thil dik lo tak an lo ti pawh ani mai thei tin ipui te pawh in thil dik lo takin an tia an che pawh ani mai thei tuma hian kan na hre chiang lo ani kawtin thu chu a rawn siama tian thu hi akal chho zelanga nakenah chuan a tu nge dik zawka felfai zawk tih chu kan hre thuai tur angai taila mi tam takin evidence an neia an hmua an hria a chunga pawh chuan thil tam tak hi a hriat thei ani he thil thleng pawh hi kan chhoi tawng khan kan hnuah khan mi tam takin kan buai puia zora min deng chuak kani kha chu thil thleng chuan mi tam tak thinlung a tina a ti hliam ani he thina awanga lungai rum zong zong te pawh kan torpui khawp maya tin he thina inhnam hnawih te midik lo te chu alanga pawin hremna hi tur ta sela ti in kema chuan kalo du pui khawp mai ani lova azuzi le mai chuan he thina awang hian thil thalo zawk le chetna lian tham zawk pawh hi a thleng lawng ti a sawi theih lo ani chuan a top man kan sawi du chu mi tam takin kan buai puia kan ngai ven ani he thil thlengah hian thiam lo tur le dem tur kan zong nas em mai ni chuta tak chuan mi tam takin thu bel chian dawn lo te an lo the dara thil dik tok lo te an lo the dar thin ani hemi awang hian a tur lo tur te le thil tam tak chhiatna te pawh a thleng ani scooty halte tin in halte pawh a thleng ani tin an ni chung kuakha an ngawi renga tu hnuah hian hetiang hian court lama an lo zual kota a an zual kona hi a dik ani chuan a tur tu te chuan tur mai sela dik lo taka thil ti te chuan tur sela mi dik tak te an ni chung ko pawh hi an lo dik ani ngai chuan dikna awanga an torna hi mi tam tak hian hriat pui ta ila amai ro chu tan thil ko tang lampang te pawh in thil dik lo an ti ni chuan ko thu chuak ngakin an thil ti dik lo ra chu an seng ve ngei tur angai ta ila huna kalanga ko tu chuak te kan tha chho zel tur angai ila thil dik tak le nina dik tak chu kan tha chho zel tur angai ta ila a thawm e